Awle, tunah hianin Tram company ho quarry bei lai kan en dawn a, khi an awmna khi sang tha vei vawi khawp mai a, ah kham karah he lam hi chu luh pheina tur a awm lo a tikhian lung plane tawp a ni a, hemi a lung verhna khawl hnung lampangah hian hetah hian an luh pheina a awm ni awm tak a nia. A hrang khawp mai a ka han thleng chho ngam lo a khi lai khi hna an thaw avangin tihianin a hnuai atang hian an lut kual chho vel turah ka ngai a a pui khawp mai hian hnathawk hi helai hmun hi ah chhingchhip leh thentlang inkar ah tuikual lui a ni a. Eh he lui hi lui lian ve tak mai a ni a, hei hrang tha vei vawi tawh khawp mai a an quarry baih hi pui rem rem khawp mai a, tikhian kan hmuh ang khian Hitachi pahnih leh eh excavator pahnih leh heta hi a lung verhna khawl ni awm tak lung chhut dipna khawl zawk nge ni. Khi khi hei hi a ni bawk a, pui rem rem khawp mai a hnathawh dan hi hei pui tak a ni ih hei hi tram company ho in a quarry an beih lai a ni a an hnathawk an bei pa ṭek ṭek khawp mai hei che sual palh ta ang se chu an tlakna tur hi hrang tha vang vang tawh khawp mai a. Tiang ka zoom vak a tichuan hei hei hi tuikual lui a ni a sawngah sawnin nghamei dum leh nghate te reuh te te an awm nual a thlang lamah pawh khuan an awm nual bawk a eh khu khu tuikual lei a ni a. Tih hian heng lai lui thla ah hianin nghamei dum leh nghate chi hrang hrang an awm a ehh an hmuh pawh nuam a amaherawhchu tui a tlem a an lang sar khawp mai tih kha a sangha lampang kha chu ka zul a chiah lo an tlan chak tui a fim avangin an tlan chhe chak lutuk a tichuan lei atanga hei a chhak lawkah hian quarry an khawih a hei pa khawp mai an quarry khawih hi rem rem a na. Pui tak a ni, pui tak ringawt mai na. Hei Ram company nge nge sum an che lian thei deuh hlek bawk a, keini thingtlang pa tena kan ngaihtuah theih bak bakin tih an hna an thawk thei a, pui khawp mai a lung te lah hi hei turu nasa mai sia tha. A tam nasa mai si a, a lung hlawk dawn khawp mai. Tihian Crown Company hian khawchhung mite nen inbiak felna neiin helai hmun hi an khawih a. Tihian hetah Serchhip Tlangdung National Highway ni thin tuna Crown Company tena an khawih thar takah sawn helai lung hi. an sem thin a ti hian an la chhuak thin a an lana hmun pui ber a ni a pui tak a ni umm hei naupang tan te phei chuan nileng a en tlak a ni a hmuhnawm lutuk a J C B hnathawk hi tihian kham chungah hian vir vut vut mai a pui tak a ni ringawt mai a ni heng hi. Tun hma chuan helai hi suar tha lutuk a ni thin a, helai kawr chho hi sangha pawhin an duh em em thin a, lungphui te hi a awm chho khup zel a, amaherawhchu ti hianin tangkai zawka hmangin eh heng lai suar te pawh hi. eh ro thilah eh ram ram leh hnam tan ro thil atan ti hianin kan seng chhuak ta a tunah chuan suar tha pui ni thin pawh kha ti hianin eh tui hi a awm mumal tawh lo va hetiang te te hi a ni tawh a. Pui tak a ni, pui tak ringawt mai na. A vir vut vut mai. Awle, ka tih zawng kha helai Tram Company te kuari baih dan ka rawn tih lan theih chu nia. Hmuhnawm min lo tih ve ngei pawh ka beisei a ni.